Hey, look, ever since you left, man, I swear this shit don't feel the same. I've been up long nights just looking back on who to blame. Spending time up in my head that I was ghosting you. Now I can't keep up. Ahma sayin soifia du kaneya ahma khan channel pakhat ne nikhata post in ang cha cha kan lo siam pala kholbom channel ania ming soital lo ila ani in google zon lo tur ti alo post a kein a post ti shelo chan so lama chu tiang cha cha chu kalo post vi a kan source in ang buka a source chu soilo maila kan topic in ang cha cha kan source in ang cha cha ma se source chi sang sang ami ka copy ka combine zeu zeu wangin kan soi zong zong kan soin ang fek chuang lo ma si a post nong tu zo kan ina awangin ka in thashung dewa nikhata topic in ang cha cha source in ang box si han post wal khasu katia tin viewers lak pen the ti ani wangin ka in thashunga tin negative comment ka atam pha bokani kholbom chuneli na ilo tv ringon ani hi tiang zong te khan miron how tok te khan tam pha ma si khat tiang kha zo kher wak chuang lo san chu ka shil lo tlatani a post ti kha chu wangin kholbom channel laka ka in thashun zo ka wangin ka remove da zo ka post nong tu zo kan sia tinama po ka wa shil thapa he it post ang te kala post ve pala te katia source in ang box sia ka remove fa katia ani chuan thia mi lo chang da ya tingai remove du khera post in an chang te chu om ve bok tura lom hetiang zo za ya te chuan alo thelo ve lom ti zong in mi lo chang nei thongani fel thei khop mai youtuber cheu po an lo in ang lo thei khop mai kholbom channel chuan ni khata post in ang lo ompal title in ang source in ang lo om vel chu alo poisa te chiam lo nia chan chu ama ta ka copy po ni chuang lawa chu wangin ani chuan englam jong in lo thlir dei mai ni kalawen thashung ru to zo ka ke ma kha ma se remove care to lo turin ale pe ka post in ang kan lo siam palani ipo in remove care to lo turin min cha zui bokani chu wangin google zon lo tur point sari dang tuna hian karon soile dona tun chuma karon soi tur hi chu a point da shang hlak don thongani ama khani post to thausia ti in lo om takin buai de confuser in lo om takin karon soi fi ama sapotani atharin tuna hi chon karon siam don ti nani thuma shoya karon nei lo kani he google zo mi ala tur te point pakhat na chuan in ti cher dan tur ani google hian engki masian tia ring tu po anga leboka chuti rualin source tam tak hi chu source rin tlak lem lo an ni ve tho bokani mase google achanga chuak ani to shim chona zonga za engki mai google na ron tarlan to phot chu ring an tam engtin nge ka thau sia ka payang engtin nge ka in dai tang engtin nge ka in ti cherang ti zona google izota chana chiar sen lo aron chop chwa sakta chia a chen chu rin tlak tak tak te om velain a chen chu expertise emo thuron pek po ni lem lo blogger pakhat ve mai thuron pek te thlengin pu google chuan aron chop chwa ta vek mai sia itan chuan khoi ber hinge rin tlakang ti sha thiam harvia wang ti chuan nang chuan ngai to chiang ma salem lovin le research bezui lem lovin in dai dan tur all sam tak tak anon zia te chu izom ta vek maya a chen chuan pills a tur te anon zia ka a chenin chena dam doi ti in thir sang anon tar lang bok arin tlak bur angin anon zia klang vek boka chu wangin ilo ring ve ngal mai bokani mase google weight loss tip anon tarlan na zon hi rin vek lo turania expert tak tak po in aron jak ma se rin tur chin apply tur chin hi chu sha thiam ve turani isel na apanem acha em engtiang chia thau nge ni in ti cher imamo rengem chu chu ela isel na in ator phangem in dai ni chuan isel na in ator phangem ithisenin hedam do hi alo huangem engma anon she thui tak tak lawani achan chu itaksa shisel na din mun she masaturin mi mal takin anon check tat lo siani chu wangin dam doi e turan zia na zong google in ziak na zong hi chiarfu na zong te hi lo e ve chot zel lo turani pani na chuan google kaltlangin online banking website a ludu reng lo tur achan chumo alema tam lutuk ringot official URL isyate ani ngot law chuan google kaltlangin online banking website lo reng law tur alem itong fu ani ibai chuan bank account login ID le password anon deal si anga fake ani ti po shat har tur khopin anon bumang che ti chuan bank login ID le password ilo shil vai chuan ipoisa an ru fek theni
pathumna chuan Google ah hian apps a download ve theya internet pro version ang chi te mod version ang chi te Google Play Store a omlo te hi Google la hian Google pangai hian a download vek the ni ma se fake app I download phone if I chuan I phone khana tor pha ve thei thung Google a Kind Master Pro version I lo download tani download ti han meta apps I download chu alem nge tak ila shi thei lo I download fela I install ma chu wangin fake app download fu kha ala omlu tukani apps lem atam jok male ngala phone ti muang vek thei tur thil keng tel an ni hlom bokani chu wangin apps reng hi chu Android I man chuan Google Play Store chang download sham chin la iPhone I man chuan App Store changin an download chinang che Google Play Store om lo ma se Google pa nga ya om si apps idu that se ni chuan I phone ya tor pha thei ti shikiaw la a tor pha I poi salawani chuan download mul te khai I phone kha aron chengal try don chuang lawa ma se Google changa apps I download fo chuan I phone kha amwan pha anga khoi chu adinuam lo ve de urayang palina chuan thil poi mo tak internet nu pa in kar buaina mimal buaina chung ko buaina ngai zong ne na in kar buaina nalam buaina poisa lam buaina te I chin fel thenan Google a chin fel thedan tur I search advice la tani Google a chuan a writer ji shang writer anga in soi expert tak po ni lem lo win I buaina chin fel thedan tur point shang anon zia thak te kha articles kha Google a chuan arun lang tua don ni ma se sha tur so relationship expert anga in soi anga lang anga du ron zia khave mya an tam to a chu wangin to advice nge rin tlak is clear thiam lo page 1 lo apply ve top lo tur ni tu nge rin tlak lo khoi advice khoi points ber khange I lok pui don I buaina ching fel thei I buaina ching fel tak thei isha chiang tak lawa ani poi ni buaina tak an shat pui thei lo je mimal takin an soi pui lo zia I soi hek lawa I shil diak te ani lo chuan chu wangin khatiang buaina chin fel konga chuan Google advice hi chu lak lo sham tur ni buaina kan nei ni chuan pathian ne na thlan hi a thabera ani chuan engkim aril ber thlengin min shat saka kan soi lem lo te thlengin min shat sak veka chu wangin pathian ne na thleng phot hi a thamai ani pangana chuan a masalama karon soi to angin Google apps download lo tur ka ti to a bikin antivirus page chu download lo tur ani software shim Google download lo tur fake atam lu lai lu tuk tlatani khoi ber nge antivirus app ti shat shan har khopin alimat tamani antivirus I download mo in la kan virus zog lo download khur theya chu wangin ti chi lem lo khai den lu tuk arap khak lu tuk tlat ti chin po kha den lu tuk tlatani parukna chuan Google a hian pon lam chi reng search lo tur score song toys ang chi shim kha chu search lo top tur ani enge chan why a chan chu Google a search history azirin advertisement ron lang ve thut china lan chang nei ve china nya hei shat kar tur Google a pornemo score song toys lam chi shim I search dai mak viau chuan le hi chung den iphone in en chap lai khan I chung den iphone an lo clear ve chap lai khan advertisement sexy deu aron lang thut mayang chu wangin search history azirin advertisement hi aron dang lam ve thut chin ti hi shat ve reng tur ania mol phawduan na tur za cham na tur chi ania crush te pula voi khok sut ang vel kha ani dona aza thak ve don khop mai awkward moment ang si kha chu pumpel sham tur ani ti lui phet la tur pasarina chuan thil ile ani I thil le product chu a chat lo ishe du boxi mi se chu ishe fo to ma si an soidan in ang lava a chinin an faka lo chu wangin iri ruwa boy ta hle a I product le chu arin tlak lo she turin Google a search tani ti chuan a ma ain iri ruwa boy zol phata engwange why a chan chu Google a po mi chi shangin kha product an opinion an ngai dan an experience anon ziak thatrewa chu ilo chiar ta hlomani ibul vela mi chi shang zole Google zo khain ang rengani a cheni na chat zian soilan a cheni na chat lo zian soi theireng chutiang chi a choni Google search po a cheni na chat zia sei to kan zia ka a cheni na chat lo zia sei to kan lo ziak ve thung boka chu wangin product lampo hi Google search bak lo turani a chat lo zo khanya karon soi chu a product al ni lavin product rin tlak lo lampang khani mi opinion lak vak lo tur dinani chu
kema free advice nang makhan han mang chin phot la a chat le chat lo chu nang makhan ishe chiang beranga chat chuan leile zel tur tinania a chat lo chuan leito lo mai tur experience chang vegin thil hi chu kan in zir chuak mai free advice ni chu ole khati zong kha google a search chi vak lo point sari in tan liaw liawa karon soi thei te chu ni ya in log pui lawang ti hi khalau thinania in log pui vak lawani po in ka video te min hlut sak chun som zem turin ka som chewa ka ngen mol mol sewani tin min subscribe du lawa subscribe button click zau in har sak ngoi ngoi ni po in ka video in en shim shim chuan advertisement ala langani chuan skip lovin min lo en plan sak sham sham thin don nia atop thlenga min thle sak tu te chunga lom thu ka soya ka video min hlut sak thin tu te chunga lom thu ka soi boke